Hello, hello, hello. Thir tu zong te. Chỉ bay lẹ phép ule. Ole hay vô in hi. December ni lại ni ani a. Chuan hi tukin a hian chhuat karem zawa kan hnung kara karem tan mi kha tukin a hian ka zawa chu karon tilanga an thlir ho to na ni hei hi in chung lawn na step ania in chung a khian bedroom pathum a awma tichuan hei in hnuai a hian in pui le chauka ti hian a in zom hnal veka chu kan thlir ho thuak lawn ni lai hi kong kapui lu kapui ania tichuan kan soita ang khan hei hi chauka le pui anh zom hala in hnuai ani a chhawng hnuai tiang chumo in chunga khian bedroom pathum awma chung ta chu an thlir ho suai tiang ko chuan hei step te pawh hi kan han rem veka ti hian a mawi khawp mai a tlang hi thirin frame hi kan han siam a atlang kan han tuam thlap mai a hian kan char na kan erbe na glue hi ala ro chia lo ti hian kan la defy thei chia lo wa nakena aro chia huna kan defy le anga mai hi in chung lom na step chu ani a hian lại hian room number 1 lo om nga lai chung hi chuat po kan notify lo vacuum ti hian lo oma nakena notify na to ni chu kan zo fel tim lo ka zo fel chia kan lo tilang zuai ni hei room number 1 ani a chuan hela hian room number 2 ani le a chhuat te pawh hei kan la notify lo ala pawh phut mai a chhuat rawng te pawh hi an an tur angin la lang fia thei lo ani hei hi room number 2 ani a chuan kan an kar le anga lai kan tilang lo nge lai hi bathroom kalna ania hela hi bathroom chung chuan lo nia kan ro ni sera chuan helai kong ania heta hian master bedroom hi master bedroom ania zau thadi ye ko mai thiên gia Lutukin xuân han số phèn thầy á xuân in này tu te hi in rin nhia anh in son đu to là nè anh son đu to mà tu để unan này á hay là xuân te po hi ti file để tu ra ngay nè anh hàng nốt file nga làm tu lại hiện alam boy to na ne nanti fight to watson master bedroom ban chuasan le a chuan soi khan in chunga hian bedroom pathum a awma hian step a khan an suk le anga chauka để in pui le chauka hi in soma ti chuan hei he in om na hi a location hi Australia
Brisbane ขบุยชูงะอันนี้ออสเตรเลีย Brisbane ขบุยWaterford อันตีเวงปักขัดอินติงปักขัดอันนี้ไอ้มานี่สองมาทักแต่อินอันนี้อันเล็กทาระเฮียนอันบดมาอินช่วยที่กันเสียมเฟลตับไม่การเป็ดบุลอันเราพาสับเอาเฮียนการเป็ดบุลเฮียนไงนักขอบไอ้นี่ไอ้บลิงเก็ตอันเดียวชาบุลหุ่นไปเฮียนเนี่ยไอ้นี่เขาวิจารณ์กันไงนั่นหรือว่าแต่เดี๋ยวงั้นชวดทิ้งมิโซปาทิ้งลงส่วนนั้นกันนาบีเลี้ยทิ้งนั่นนี่พอแล้วเห็นกันได้ที่ตามาบุลมั่งข้าที่เห็นทิรเพกันมาบุลชวดทิ้งการทิรเพกันเกี่ยงานเสียมาที่แต่พอที่ซิลิคอนกันนักกับหรือว่ากันจากในเราเฟิลหุ่นซิลิคอนนักกับเนี่ยมาแล้วคดีสงคดีเสร็จแล้วนี่คือนะเริ่มสร้างดังวิดีโอดังเต้นเห็นปะกันมองวิดีโอดังเต้นปะกันเคลียร์เขาเลยตอนนั้นนี่บายบายบุเล่สบายบายบายบุเล่